September ni 10 kum 1967 kha Alan Thomas atan chuan ni lawmawm ber a ni hial awm e. A kawpui Connie chuan fa phir, mipa James-a leh hmeichhia Sandra a hrinsak a. Chu mai bakah Connie nen hian a kum lehah innei nghe nghe in Thomas-a chu a lawm hle mai. Mahse he an hlimna hi an hun danglam tak tak tawn hrang hrang te chuan Chani-ah a thlen ta tlat mai a. Thomas-a nun hrehawm taka awmtirtu leh sawithiam harsa khawpa tibuaitu a rawn ni zui ta a ni. Kum 1966 khan Alan Thomas-a chu New Hampshire chhuahsanin South Korea ramah a sipai hna zawm turin a liam a. Hetih hun lai hian kum sawmpakawmi chauh la niin sipaiah pawh a la junior hle a. Korea ram pahnih boruak rit tak kara an awm lai niin he hmunah hian indona helicopter khalhtu a tang a. Mahse hei chauh hi a thil ti awm chhun a ni hauh lo. Hetia Korea rama sipai nun hrehawm taka a han hmanna karah hian South Korea ram khawpui Seoul-ah chuan Hmel duh zawng te pawh han tawng ve in Paizon Kimi a ni a, an inhmuhna hmasa ber pawh Non Commission Offer Club ah a ni nghe nghe a, tin amah aiin kum nga laiin upa zawk mah se an vawikhat inhmuhna atangin an induh nghal hle a ni awm e. Paizon Kimi hi a koh duat nan Thomas-a hian Kawni tiin a ko mai thin a, keini pawhin Kawni tiin kan lam tawh dawn a ni. Kawni hian a ngaihzawng hmasa lakah fapa lo nei tawh a, Hetia Thomas-a nena an inkawp leh hnu hian fa paisak ve lehin fa phir James-a leh Sanjay te chu September ni 10 kum 1967 khan a hrinsak ta a. Chhungkaw hlim tak nih beiseiin Korea ramah chuan hun an hmang ren rawn a. Mahse hun engemaw chen a liam hnu kum 1960 kum a lo nih chuan Thomas-a pawh a post te sawn a ni ve ta a. Ama pianna ram America-ah ngei a awm ve thei tawh tur te chu a hlimin a lawm hle mai a. Chhungkaw pangngai tak dina a pianna ramah ngei mai hun an hmang tawh tura a ngai nghit hmiah a. Mahse, an tum angin thil a thleng ta hauh lo. James-a leh Sanjay te unau chu an pa Thomas-a America mi leh sa ngei a nih avangin US-ah chuan awm thei mah se, a nupui Connie leh a fa hmasa te erawh America rama luh phalna an nei ve thei ta hauh lo mai a. Chuta chhapah a kal thei tur ber phir te chu a nu chuan a tel lovin kal a phal lo ta bur mai a. Chhungkua pawh awm ho zui thei ta lovin pa ber Thomas-a chuan a pianna ram America-ah a hna chu a va zawmsan ta a. Thomas-a hian a fate chanchin hre turin a nupui chu lehkha te a va thawn fo thin a. A tirah chuan han inbe ve viau thin mah se, hun a lo liam zel hnu chuan kar hla na na chu an inbe tam lo ta tial tial a. Thomas-a hreawm ti lutuk chuan a tawp a tawpah an inhneih phah deuh beiseina avangin Vietnam indona voluntary in a inpek phah ta hial a ni. Kum 1971 a lo her chhuah chuan vanneih thlak takin thla khat chawlh a la thei ta hlauh va. A hmangaih leh a ngaih em em a nupui fanaute hmu turin South Korea a va kal nghal ta nal nal a. Mahse, inhmu thang lo ta chu a fate chuan an lo ngai lo ta riau hian a inhria a. Chu bakah he an inhmuhna hi chhungkaw kima an inhmuhna hnuhnung ber a lo ni ta hial a. Hetia a chawlh a hman zawh hnua a hna lama a let leh hnu pawh hian an nupa inkar chuan that lam aiin chhiat lam a pan ta zel mai si a. An inbiakna hnuhnung ber pawh kum 1974 kum kha niin hemi tuma an inbiaknaah hian Connie chuan an fate James leh Sanjay te chu rawn lama America rama hruai turin a hrilh a. Mahse hetih lai hian Thomas atan a harsa em em si. A chhan chu heng hun laia indona avang hian sum lamah harsatna namen lo a tawk ta si chu a fate pawh chu a hruai thei ta lo a ni. Hetianga a harsatna tawh dan vel pawh hi Connie chu han hrilh tumin vawi tam tak lehkha han thawn fo va. Mahse, Connie hnen atangin chhana a dawng thei reng reng lo mai a. A lehkha thawn te pawh ama hnenah vek a lo let leh ta hial a. Chutih lai chuan Connie pawh chuan a pasal chanchin engmah lehkha a dawng thei ta bik lo chu a awmna a sawn ta a lo ngai nghet ve hmiah mai bawk a. Chutia chanchin an inhrilh pawh theih tak mai si loah chuan Thomas-a chu beidawng telh telhin sum lama a harsatna avang leh thil hrang hrang avangin a nun hlui chu a kalsan ve ta tial tial a. Nun thara bul ṭan leh tumin an khua a mi ngei Pauli Pagani nen an inkawp chho ve leh ṭan ta a. Pauli pawh Connie ang thovin fa hmasa lo nei ve tawh tho a ni a. Thomas-a hian Connie nena an awm hran laia thenin Pauli chu nupuia a nei leh ta a nih chu. Pauli fa hmasa te pahnih Scott-a leh Charlene te pawh chu enkawl ve lehin hei bakah hian a nupui thar hian fapa a hrinsak ve leh bawk a. Mahse heng thil zawng zawng a thlen lai pawh hian Thomas-a hian a fa hmasa te kha a theihnghilh tak tak ngai chuang lo. Kum 1934 kum tir a lo her chhuah chuan Thomas-a chu thil mak takin a chhawng ta tlat mai. A fa hmasa te kha a ruka a lo chhui char charna rah chu lo lang chhuak tanin Connie khan an fate kha falakna a lo dah reng mai lo ni a. Tunah pawh hian America-ah an awm mek tih te thlengin a hre chhuak ta a. Kum 1976 khan America-ah an rawn let leh daih tawh a ni tih te pawh a hre chhuak leh ta zel a. Mahse, US-a dan eng eng emaw avangin a tan an ni lak let leh chu thil harsa tak a ni tawh dawn a ni. Thomas-a chuan a fate chu kum riat emaw, kum kawmi emaw vel an nih laia falak an nih tawh ang tur velin a chhut a. Hei hian a thin a tirim thar hle nghe nghe a. Chulai karah dan leh dun avangin an chanchin kimchang a hre thei bawk si lo. Han mang ang viau mahse, tih ngaihna a hre tam lo hle mai. Mahse, hei hi a tawpna a la ni lo. Social media rawn chak chho zel chuan Thomas atan pawh hun tha a rawn her chhuahpui ve ta hlauh mai. April thla kum 2015 a lo her chhuah chuan a fate chu Facebook hmangin zawn hna a tan ta tawp a. Post te siamin an thlalak leh birth certificate te post telin amah tanpui turin khawvel a ngen ta ringawt mai. Thomas-a chuan, Kum tam tak chhung ka zawng tawh a, ka beidawn tawh em avangin Facebook hi ka hmang ta ringawt a nih hi a ti ta hial a ni. Hetia a beidawn hnua a thil tih hian a tan hun remchang a rawn hawng ang tih reng a ring phak lo ngei ang. Mahse Facebook-a a post siam chu vanneihthlak takin ABC News-a hnathawk pakhat hian a lo hmu fuh ta hlauh a. A chhui chiang turin genealogist Pam Slayton-a chu Thomas-a leh ABC News lamin pui turin an sawm ta a. Chutia an han buaipui tak tak takah chuan Seoul Bureau-a Chief Ju Hye-chua chuan an buaina chu tanpui theih a inrin thu te a rawn sawi ve leh a. Mahse hei erawh chuan kawng ro a su tam lo hle mai. An birth certificate atang ringawt chuan anmahni chhui chhuah theih mai an nih loh thu te an han sawi chho a. Hei hian Thomas rilru a ti nain a ti beidawng lek lek hman hial a ni. Amah erawh chu an tan hun tha zawi zawiin a rawn inhawng ve zel a. Ni khat chu Korean mi Wan Kian Su Lee Seoul-a police detective naupang bo te chhui kawnga mithiam chuan Thomas-a chu a rawn be pawp leh ta hlauh mai. Heta an inbiakna hian kawng tha tak hawn sakin Thomas-a nupui hmasa Connie fa hmasa kha an zawng hmu thei ta a. Connie fa hmasa hi JM a niin nupui te pawh a lo nei tawh a. A naute pahnih a nu in fa lakna hmuna a dahte chungchanga thil pawimawh te chu police te hnenah a lo hrilh ve ta vek a. Chu mai bakah JM-a te nupa chuan an nu Connie rilru leh a mizia te pawh a hrilh tel nghalin Connie khan a pasal Thomas-a'n Vietnam-ah nupui dang a nei ta niin a hre tlat a. Chu mai bakah hetia a fate fa laknaah a dah ta mai hi tum fel tak a neih vang zawk a nih an rin thu an sawi ta a. Khang hun lai kha chuan US-a awm theih kha a ropui em em a. Connie pawh hian a fate kha a enkawl zo dawn lo a, a inhriat bakah an hma khua a ngaih avangin US lamah a thawn tak ringawt an rin thu te pawh JM-a te nupa hian an sawi chhuak a ni. He thil buaipuitu Slayton-a pawh chuan a hna chu thawk chhunzawm zelin JM-a te thusawi atang leh Korea Adoption Agency-a record atangin an chanchin chu a chhui ta zel a. A tawpah chuan James-a te unau chu Pennsylvania-ah fa atana lak an nih thu te an han hriat belh leh zel bawk a. Tin, hei mai bakah phir te chu lo puitling ve tawhin a mipa zawk James-a chuan a hming pawh Timothy James Parker tiin a lo thlak a. Truck khala eizawngin hun a lo hmang ve mek a. Chutih laiin a hmeichhia zawk Sandra chu Wisconsin-ah pasal te lo nei tawhin fa pawh pahnih lai a lo nei tawh a. Ani pawhin Suzanne Williams tiin a hming a lo thlak ve tawh bawk a ni. Heng thu te an han hriat chhuah tak hnu hian Slayton-a leh a pawlte chuan kum 2020 kum khan Thomas-a te chhungkaw inhmuhkhawm leh dan tur ruahmanna an neihpui ta a. New York-ah inhmuhin kum 50 dawn an pa dik tak an hriat tawh loh hnuah an han inhmukhawm leh thei ta chu Parker leh Williams-i te chuan mak an tiin an lawm em em a. Parker-a phei chuan a hnua a sawi leh danin a awi lo zawk thu a sawi hial a. Thomas-a tan pawh a fate chin a hriat loh avanga a rilru nawm lohna zawng zawng te chu lak bo hmak ang hialin a lo awm ta a ni.